everyone, welcome back to my channel. Vawiinah chuan makeup dang ka ti leh dawn a, chuan in lo en anga in duh zawng te nih chuan i in lo apply leh anga. Hemi makeup hi ahh enge tleirawl deuh tana ka tih bik ania, nutling tan pawh a mawi tho a, i in lo apply ve leh chin dawn nia. A hmasa berah chuan setting spray L_A Girl Pro setting spray kha ka hmang phawt dawn a ni. Hei hi hmai mawm hmai mawm tan a nia hmai ro tan chuan hnawih kher a ngai lo a nia hman kher ngai lo a nia chuan tunah chuan a dawt leh ah chuan ah Adovia face cream ka hmang leh a hemi hi ehh moisturizer a nia ah foundation hnawih hma khan ih hmai ti mam ah hmai lang smooth tur khan ah moisturizer hman kha a ngai thin a ni chuan. A dawt leh ah chuan primer smart book ahh primer hi hman a nuam khawp mai ah pores te pawh a hliah khuh tha a lo hmang ve chhin teh u hman a nuam khawp mai chuan hnar lai leh eng nge tih zawn lai velah khan hnawih uluk deuh tur a nia chuan a dawt leh ah chuan. A dawtliah chuan foundation ahh foundation hi tun tumah hi chuan ELF foundation ka hmang a ahh leh hemi foundation hi pahnih ka mix a chuanin ih a var lampang deuh a ngaih vang khan ka a pahnih hian ka mix a chuan hei hi ahh. Hmaiah khan rual deuhin in hnawih ang a chuan concealer hi hei hi kylie kylie cosmetic a nia lo in lo hmang ve chhin dawn nia hman a nuam khawp mai a smooth tha bawk chuan rual deuhin in blend ang a in hmai ki laiah te khan. Chuan hei hi ah loose powder infallible l'oreal hemi hi ka duh ber mai kei chuan sun cover a ni nghal bawk a hman a nuam khawp mai lo hmang ve chhin dawn nia. Chuan ahh eyebrow liner hi chu nangmahni ahh in duh in hman lai ang kha a hman theih a hei ki chu hemi hi makeup powder hi ka hmang a hman a nuam khawp mai umm chuanin lamah ahh a sirah khan hnawih ahh hnawih rual phawt a brush a brush dar leh khan a lang nalh duh bik a ni an lo try ve chhin dawn nia. A tir lampang kha tak lutuk lovin a tawp lampang kha a tak zawk tur a nia in duh chuan a zawm belh theih a zawm sei lutuk hi mawi ka ti lem lo a keimah tan chuan mahse kha chu in thu thu nia chuan ahh loose powder kha kan hre reng a ah mit kan hnawih dawn avang khan chiah rei lutuk pawh kha hnawih rei lutuk pawh kha a tha lo ta a ni chuan tunah chuan mit kan lo hnawih tan ang a. Hei hi hetiang laia mi photo mi khi a light khi kan hnawih kual phawt dawn a ni tun tum makeup hi chu a tak lutuk dawn lo va simple deuh kan duh vang khan chuan concealer hi ka hmanna chhan chu a rawng pakhat zawk kha a rawn lang tak. Enge a rawn lang fiah ka duh vangin hei concealer ka hmang hmasa a rual deuhin concealer kha in hnawih ang a a vaia hnawih loh khan khami in hnawihna rawng pakhat zawk in hnawihna tur chinah chauh khan chuan hemi colour rawng hi ka hnawih leh dawn a ni khami concealer ka hnawih naah khan. Chuanin rual deuhin in hnawih ang a a sir lai velah khan in hnawih kual ang a chuan hei hi ahh a bawm pakhat zawk alo chhe daih hemi pakhat zawk hi ka hmang a hemi hi shimmer liner ania chuan a sir kual laiah khan a chungah khan in hnawih kual dawn nia a vaia hnawih lovin rawng pakhat zawk in hnawihna chinah chauh khan chuanin tunah chuan ahh eyeliner. Eyeliner hi ELF tho ah ka hmang a hemi hi eyeliner hi ih in eyebrow han thleng lo khan ah zu aw aw hnawih sei lutuk lovin kan hnawih dawn a ni chuanin a lian lutuk lovin mahse ih eyeliner kan hnawih dan pangngai aia lian deuhin chuan hei hi iconic eye ah mascara ah hei hi ah. Mithmul a ti lang sei a ah a rei bawk a waterproof a nia in lo hmang chhin dawn nia hmel nuam khawp mai keipawn ka hmang deuh reng mai hemi deuh hlir hi chuan mithmul hi kan chi er hian mithmul lem kan vuah eyelash kan vuah khan ah a lang er deuh a ni chuvang chuan kan chep hmasa a chuan eyelash kan vuah leh a chuanin umm. A dawt leh ah chuan ahh ral deuhin in a sirah khanin hmet bel ang a. A dawt leh ah chuan a hnuaiah khan rawng a uk lampang a rawng uk ahh a uk a duk lampang kha kan hnawih leh dawn a ni a a sir a sir lampang kha tlemin kan hnawih lian deuh a chuan a a lut chho ang khan chuan contour powder tun tum chu ka hmang ve thung a a cream ni lo in a duk lampang kha tak lutuk in hnawih tur a ni lo va hmai ki laiah khan in hnawih ang a chuan in bag ah leh in chal a sir ve ve laiah khan chuan a laiah kha chuan a chung a chungah chauh khan hnawih tur a ni chuan in khabe kual lai jaw line ah khan. In hnawih leh bawk anga contour hi hmang nasat lutuk chuan hmai a lang thu vek thei a chuvah chu chu hriat tur a nia chuanin umm hnar kan contour leh a ah hemi hnar contour na hi chuan a pangngai ang tho kha ka hmang leh a brush hi a sin deuh hman kha a ni mai a. Chuan lipstick lipstick hi hemi colour ang ah chiah chiah hi ka hmang a chuan min lo zawt thin a khami kha in lo hre dawn nia hemi a lem ami a rawng ang chiah chiah hi ka hmang aw peach colour aia tlem a duk deuh. Chuanin tunah chuan glow kit ah hei hi anastasia glow kit ah kha nia hei in hre theuh a in lo hmang ve chhin dawn nia aw ih in hmang mi tam takin an hmang a umm hemi hi chu a nalh tur pawn kan hre vek e tawngkam ngei ka thiam lo tak a min lo hrethiam dawn nia. Chuanin a tawp ber na chuan setting spray makeup forever hei hi ka favourite a nia lo hmang ve chhin teuh a rimtui bak a rimtui bakah hman a nuam tuk ringawt. Khati zawng kha vawiina ka tih leh theih chu nia chuan hei hi in lo apply ve leh chhin a ngai in duh zawng te nih chuan chuan a dawt leh a makeup dang ka rawn ti leng a chuanin ka hmangaih vek cheu a nia chuanin ahh enge In duhzawng te kha la request theih reng a nia, chuan lo subscribe chhan zawk zel turin ka ingen che u.